pasal tharo zika bung som patni na ziak tu zo namte raldan kho ho chu an lal pa ho chuan lal mola an dingir khup maile phulzo tlang wal tele nula then khat chuan an thla do na ni tin atul ang anga khothom that nga ya po an pui ngal do na lal fa pa hoin valu pa pakhat nen an kal do na ni lal fanu kal ve don ti zaliana na riat chuan alom hle maile asazukka luro puizat mai chu aphur ther huang maya ko chualam pan chuan anin zui koi tangoi ngoi mai zona chuan zaliana chu pan vatin khoi nge keman kalo phur ve to te ang akai tum to kha ati thlata wang chuan tuilo zat hian ain chok tir tange nge a an hlim tlangin anin nel to hlom boka an ti bor hloma zika chuan ma hruain a fai fugra rat renga an khua chu thleng po ni se tundin chop ngai thil tam tak ala omang ti angai tu neu lai chuan zika nulaten telve himo min nuk tu mai do ne zona naron ti ta ka chuan har zokin udang lian nang ma han hruaite karil ru kalo kom le chiam thin kala pa ngai zan theilo ani aron ti ban sara dangliana po chuan hrathiam takin malam chu apan ve ngala an chol ngun deuh boka rin ain an thleng tlai don ti dangliana chuan a hremai nula an tel nual baka an tlangwal tela dam thalo nen han nu vak chi ni heklo le ni suksen vela ni chuan kot chua an nai to hle mai dangliana chuan zaliana le zona le zika chu kowin kwa kan lu do ne main suaya moi nga ye valu patenen nung kan ron do lang lalfa pale lalfa nu te kha malama chove tabok ula pasal tha zamana hlangin zui ro se nung lam pana tolle pa chuan a han ti zom zata lalpa sailo thanga chuan ole ral kan lam zo vek to boka tlang tirila khuwa kan lut ngal mai don nia alo ti ve lang boka ko chuan an han thu than dai dewa chuta pasal tha dangliana chuan kan silai mu phorila tlang tlirila khuwa kan lu zom ngal mai don nia ati chuan silai keng ho chuan pasal tha soyang chuan an han ti sanga an thlan dai deuta mo ti a chuan lalpa chuan khaile kan silai te kan in rin chuan valupa dar bila khan bo hla han cham sela anu kan zui don nia kan tlangwal tir po hei alo le to a ti pa chuan valupa chu a han mela ani po chuan asilai chu adara van lam hoi chuan a han chuang wanga a chengrang au rol chu chengrang au rol dang chuan aron zom ve ngal zat boka ko chua chu pasal tha te chengrang au rol chuan ari ul mai kho chumi te chuan an lal le pasal tha le tlangwal ram mu te hmuak tur chuan an ron ri hul mai le her se zol le khuang te lam a khono taron thokan ni boka an thom po apui hel nge mai nulaten ar ke ziak nen an lompa te ban tumin anal thei ang berin an ron in cheinen nu ho le pa ho te tlangwal ho te chu an ron ri hul mai le nula ho chuan an lompa te ar ke ziak ban turin an mel ruai loma lalfanu thik thu chiat alo lang ngal zak mai zaliana bana chuan achel tatlat mai si lalfa pa chuan hmurual chuan an mual pho mai hlavin avadin hlia vata chu pasal tha te chuan lo hmu mai bik hek lo le an mual pho ma avadin hlia vat ba ti thean nei ri lo ti chu hria in an din hlia ngal vata zaliana naw chu a u zong in a hoi buai ve na samai le zika chuan siami i u chu chaw dewa mi pui hu hanga zo lo dewa heta kan dinge ati chuan siami chu a ulam pan chuan alo tlan vata chu thulal fanu ina hriat chuan zaliana ba na von na po lo thla ve ngalin ama ngeng che chuan alading thowa siami chuan mitui nam par chung hian ka u kanin mule chu ka valom tak em tia ar ke ziak ban pa hian aron kuwa thlopa anin thla fel nu chuan zaliana chuan anawin abulan ulading a en reng ti a hriat chuan lalfanu ani hi a hantia lalfanu chuan kaming chungu rialom lalfanu ani rialo ti pa chuan zaliana ban bul chu a chum tai taya
pirovitenu fa ron lang ve in zaliana chu ar ke ziak le thi fang an ron bana darpui le zona ar ke ziak in ban ding rei deu an ron mel deu zau lai chuan an hnunglama zaliana te chevel chu an khonula te le tlangwal te chuan an ron munual tho mai le lal pathumin hoi deu wa chung hian man ruaya kho chung lam pan chuan anin zui lut ta hel maya zika te thian ho le lal fa pa le pasal tha dang lian te chuan lal te hnung ron dolin valu pa te chuan hnu an ron khar thunga zika te ho chu an han hoi thin an khuwa in zong ama aya lian vekin athar lakin alo ding ir le khup to mai si makti takin an han in en he ho a khoi khuwa in nge ron pui don ni an unau khoni chawan ni lo ti chu an hre sa ngal mai le ma se adang chu han ngai ruan ngai na po an hrelo wani chutian kalzel chuan makan tinge mai an mani in din na azel alo ding le vek boxi mei tha in nen lam chuan a tha em vek maya an khuwa mani se an en du nge mai lal mual an thleng chho chu an lalte pathum chu le ka puya chuan dingin a upa ber chan changin lal kap thanga chuan mi pui ri bung chu akut phardu chuan a han zap da ya ole hey kan pasal thaten lo honga kan lom kim vek lo ti hrema ila kan lom na hian wana tong tak meu ani kan tlangwal huai senten kan khotan nun na hlutak an hlana kan pasal thate fin na le ral rel thiam na te kan valu pa te tlangwal kai hrui thiam zara ne na kan changa a masaberin ral dan lal nu khan kan lalpa le pasal thani bok sailo thanga kha thang chu diar amala de nge kha han khim tir sela tin kan upui mel thade umai khan thang chu puan alo ta sa kha han ban ngal te se hati chuan mi pui chuan rile ta hul mai le an lal nu mel tha em mai ten an lalpa thang chu dir le puan an han ban vel lai chuan chang tum nen kut beng nen an lo ri hul mai dar khuang nen dar bu nen tum phit nen chuan an ri beng bung mai lalpa sailo thanga chuan phul zol lal fa pa le lal fanu chu an om na chuan ko chhowin an bula chuan adin tir ve nga la lal fanu chu a mel tha an ti in an en du hle mai lal kap thanga chuan ole kan ral nor dan te soi turin kan pasal tha khau berin liam atur tlat mai sia a aya pasal tha dang lian khan han soi ro se ati zet zong a hlau ang nge yalo ni si akur titi maya zi ka chuan atan soi nuam lo tu rom palange keiman ka han soi mayange ti pa chuan le ka pui chu apan chho nga la pasal tha te zi hi chu amoi thin te an chak lo na anin hlia zung thina ni sia zi ka chuan an ral nor dan zong chu abula tanga soin khuan lo lu thleng chuan mai nei mi lovina soita zara lalpa thang chu dan a soi chuan an han nui le hak thin boka zalian ral nor na ziale a huai zia a soi lai chuan lal fanu chuan chuang ti riat deuh hian zalian chu alo thlek veng mai an pasal tha te huai sen zia te an ral nor dan te chu kim takin asoya pasal tha zaman ro pui zia chu ral rama alang chiang zual ti chuan athu soi chu akhara le ka puya tanga zuang thla awin a thian te bula chuan a phei vele a lalpa sailo thanga churon pen ma hretin rul ngan ngong kha ka chok ve chiang e mani aron ti ke hai mai chu mi pui lom lutuk chuan lo khek roya chuta ti hian thu a han soya kan tlangwal te hi hei aya khau tur hian kan pasal thaten tuai riam sela thlasik te han liam le se kan soilok angin kan poi khuwa te hal dar turin kan thok leang tin zaliana hi tuna tang hian pasal tha zaliana tia a ming ko ani tawang a han ti zet zong aral nor pui te thom a thange mai le sila yan lon un mai lal fanu po nui senin a mel mu anuam nge mai zaliana chu aral nor pui te chuan an lo vor nol boka an bo ruak chu avahim om te lul em ma se som thania po voi khat lungai chu awm nga ye upai nan lo tiangin lalpa chuan a o han thian kharin mi puyan ngoi ta mo tia chuan
kan tlangwal kan tananun hlan tu te kha an pa te theu le an u nau mi pa te ron chuak sela a han ti meu chuan lal chuan en thap mai le mei thai zakungi fa uber mi pa atel ve miu mai si an nu fa za chuan mi tui nam par chuan an ron ding chuak ve a fa u zok mi pa chu tu ha kuai rual vel ni in anau zok mei chia chu tui ni po alakhir zo em done moni ti tur lek hi ani mai si chung ko dang chu silai kol nam le fei an hlan zo vek nu chuan mei thai zakungi lam chu panin silai chu a han hlan te a fa pa na fei le kol nam a han hlan le chu ta ring leng long hian pi zakungi te hian fathang an olang tin ka se huanga se puile ala so tlangwal te khan an ina in zutlung don nia a han ti zom zat mai zong mei thai zakungi in sum zo lo chu atap chuak hok maya lalpa chu na dara ron ku avatin e khai trabor borro a hun lai ani e a lo ti sam e ta lalkap thanga chu ron awlang langin khuang te lo nen senu fa in kan lo ral ve ange kan horwalin tlangwal ten min zui ro se an ron ti le boka mi puilom chuan thum hak mai renga an lal te hian mei thai le farra an en sang ngai lo ani tian re chiang e mani khuang te lal chu ron tong chuakin kan ti tur te kan ti zo thokhat boka fatulam khan na te han pha tran mai se a tha ange kan thim lu tuk palange aron ti ta ka chuan ruai the tur chuan an in siam ta sanga khodang an ho nuwa po phul zol ho chu la chamin atul ang chuan tho puin an om rei ve to bok nen an in nel to hlom viu mai pasal tha zamana po cham tlangin adam to viu mai daya savazan riak achang pe to a lalfa pa te po an cham rei ve ta boka an makara an kholam pan tur chuan an in buat sai ve trana lalpa po chuan ni e in ngai viu mai la kanom dan in azir si lowa khomun lo na fam chu kanin then le ri atul mau mai sia alo ti ve chuara phul zol khomi ten an kholam an pan tur chu apuya no in ko chuat thleng chuan an thla zaliana naw le lalfanu po chu an lo in nel man hle maya siam tein a u palai te an kalve ngal don ti a hriat chuan zakhle ma se alom viu mai boxi lalle pasal tha ten zaliana nu chu min thei ramin palai turin pasal tha zamana upadeng le zona pa valu pa te an kala tlangwal panga in an kaisa an veng don ani zin le ngai tura in cha lom hlomin an lan thei chung chu khomi pui te chuan thlirin mualan liam don chuan kudron vai lapin muala chuan an liam zui nga la zona chuan zaliana chu ngok zawin kan khuwa khian te a hluichul rupin hello mo a lo ti then haya palai ten thu thalam an ron hon boka an lom tlang nge mai nakti pa man in hlana in suai ni mai se ti chuan thu chu an ron pot chat rum mai a chan po anom dan an hriat ruk vek wangani ni aliam ve zela zaliana te nu pa po nu pahlim tak ni in lal pali te hne na tangin sepui adong vek mai bok nen an khopa om thei pol ani der mai an ral nor masaka thile dar te kha an kho ni chawin an in sem kha ani bok nen her se zol la in lag lo aya tle man la abak chu an khotun nun le nan an la du lo khani an khuwa po buai tur an phang lo hlau chuan ati zi om hle renga ral danin poi ralan nor chu lu sei khotin maya chuan a thanga ni hrima poi hoin an ngam lo chala chilan nom zia an soi du hle mai tun ma tang renga pasal thanei khau thin an ni reng la taka an le do te an tu dol to boka muang leya omin pasal tha ho chuan apola in sem darin an tlangwal te ram wa puin sa po an la thei thin hle valu pa te la bang lo an tlangwal te an ho khom ve reng boka sachitin luin haraldan chu aloi le tanta zaliana po sa ala thein sachitin chu ala ani hot mai saile tumpangero ala phet thulo thunga an lal chung kuain an zir bok nen khuwa chuan wamin anin po hlom hle
zalian anu pui rai chuam mel chu a tha hi an ti thei em mai atu ate po hian an en vong zel mai ani pazona lalpa a mangat mai boxi lalfanu ani an revek boknen mi satlianu pui chu ni se han fiam thui deuh chang po atok fo ta ve ang le lalfa pa te pan hi chuan veng mong nau pang soya chu an kom nge em maya an pathum chuan sawa an ve ho lo le thangan kama an pa an su na an kuta hui phian mai le nga la an thian pa la duai lo nau pang lu le trap ngai mi lo hi ani boka an chung te chu savasa chu eisen lovin an hlui ve to ani ni khat chu ji ka te thian ho le zaliana valupa darmana te chu niluma in le kapuya an lo ti khoma engting nge saira man chu le ang ti te relin an lo ti tuina samaya chu ti lai chuan ko chua lama tang chuan lalmual panin tlangwal pani hi an ron in kwa pakhat jok chu a hliam na hle ni turani an en reng lai chuan pakhat jok chuan pom nolin aron kalpui vo mai le lalmual an ron thlen don chuan zaliana chuan o khai valupa dar bilani reng chuan ati chuan ding suawin chumi telam pan chuan an chuk vat hloma zona chuan bol pu ka va kowange lo boi pui ro ti pa chuan aliam zui ve nga la zaliana chuan va pom chok vatin lalpa chuan kaina lu tang u valupa hadam photla chin kan lain kam tho don nia alo ti thuaya ji ka chuan zaliana chu pom chokin tlang au lo va ko to lalina mamo angkaring ati chuan zaliana po aliam zui nga la ji ka chuan dim te in lal chuat fai lai le eng la ya chuan tlangwal hliam chu a han mut rema dar bila chuan tui mun pan thuain tui chu fenthira chuan bunin adot ngal khol mai a ha lu tukte are nu chuan ti hian an san chin chu a han soya kan khomar thanglam deu kan chi khurom na khan chi kan tenga zan ningot kan in teng khol to chutia kan buai ve lai chuan sukte ho mi som ni vel hi ron lang thutin enga kan thu lova kan chi khurin lo teng ve ngot ni nunin la du chuan tuna inip te puila ula in kholam pan ngal ro min ron ti ngot maya ke chuan in sum takin kap thanga khuwa her se zol tlangwal te kan nia hei hi kan ram chung kan pertare na khunga mi nge ya ni e kum kha chen kan lo tlana kan lo e ya nia atu chunge mo in nia kan ram chunga thu nei in ron tum ngot ni kalo tia keisa ta khuwa an ni thu an soilai chuan sukte ho bok mo kalo ti zau chu alai na hle ni turani in khuwa hi ka hrengai lova in lalpo ka hre heklo in le don nge kan chimi don cheu miron tilea ke chuan raldan lal sailo thanga u naw pa khuwa kan ni e kan hnung lok khan poiral phokhat in tromin kan lo nor ho towa voini thleng hian kan lal le raldan lal ta chuan u naw an ni angin khomi puite po mani mi le sa enin ani min la en ni ka hanti le ta ka chuan an pasal thani ngei tura atira tanga amazing hlap tu berchu amit mengpo adang ta dai mai thu tha a in bia ka thanga yania he churaldan kan omlaya tanga kan chikhurania turam ma alani ngai lo ka hanti le ta ka chuan angoi tarenga mase anung lama tang khan pakhat hi rondok zokin asilai chuan kan tlangwal pakhat chu akap thalngal thui maya a chemnen rondok zokin keni kan hriam zong bu ka aum si ka au tuara kan hriam chuang o katia bu ka kan tlan lut chu min ron ka chil ngal mai si bang nung lam chu sat ongin ladam ho ka en kuala hei kunganen sia hian kan dam ni in ka ria ka kuwa kan ron tlan tangot mai ani kan tluk zo vek chuan engma omzia omdon heklo le katlangwal ten buk chung lu ruala bo na chang an thelo kha apoi e mani kathiam lo po ani aron ti ban char mai ao chu thin rima wang chuan a khur dara zona le bol pu an ron in zui luta bol pu chu engma hril non ngai lo chuan an mi hliam chu a buai pui ngal vata thisena hlo nem dewa a chawani hi adara silai mutlang na hi chuan a hnuka chat lowang asa huwa ta khoi lo ve aron ti chuan an tho huaya zaliana le tlangau chu ron thleng ve ngalin
lal chuan tlang au hne na chuan ka upa le valu pa te tu na ka in ron chung kai ro se ro pui re langa ye kan pasal tha te chu anom ki me alo ti ngal zunga tlang au chu ron lut lam a ya chak chuan a chuak le ngal vata kil khata chuan zi ka chuan a thian te valu pa thu soi revelo te chu thil kal phung chu alo ril ve mol boka lalnu chuan alo nel sa to ni boka chote han bar ve phot ro khaidara chuan ro rel te po a zia zo kang aba ka I chawani kha alang reng mai hei sanghal thau deuh ka chuma sakhi sarep ka bol bokania alo ti ve bor boka lalle upa ho le pasal tha ho chu thu thapin herse zola chuan tlangwal ngal chak deuh tur pahni antir liam ngala nguri po anpa chu chen aleng chu alo in so ve ngong mai mi pa ho leng hi chu hona chang pon hello chuta khata sajuka chuak ti vel bak va soi top su ati bara anu chuan anin omania chulfan mai ka du nen ati lai tak chuan tlang au lo awin tuma dai naya po wa chualo turani thu aron au lo mai le anu faza chuan anin an ngal thap mai zi ka chuan engemo thula rol rala ron che emo valu pa te nu ron chui anom takin tuma khuwa chu san lo tha a hriat awanga tlang au po au tir an ni renga zona chuan valu pa te nu kan bilen ngal mai don nge pasal tha dang liana kan nga kher don alo ti zawa an ngoi thap mai le valu pa chu lo tong chuakin kan naute chin po kha chiang lovin karon tlan sanania aza thak nge mai kain ngai tu chianga ka ti lo top tur ka ti ani aron ti ba ve nak mai le lalpa chuan e khai eti tur dik takiti ani tluvek ula tunge chin ron soyang chu lo renga hei tlangwal nun nai ron chanalon nga nge a nuk no zo ngai lak ni adu du in cho barta ula holovin zaliana ero anu pui angam lawa kan chelle thei hau don lawa nui hai chung hian alo tia upa ho an tho sanga an chuan nu chuan a thian te pahni chu nangni chu ho ta su so bar ho kha te zalian nang po bar ve ngal te alo ti soka asoyang nge in kan nuin ka sare bol kher hi ti thina min lo la nga kang ti pa chuan nui suka a chuak ve ngal lua an nui tha loma an so bar lai chuan valu pa chu lo tlu zal tur le han chin sek amamo ani ti an hril chuan ani po chu lo mut sek tum chuan banglai hula chuan a nga puitluk zuar maya zi ka chuan tuk thunai khama tlangwal khomila liam zui ngal mai thang hunare chuan min bo buai tu atam mai ani a hantia zona chuan nia an khothen om kapune an lo ti le chuan kan tana buai thlang mai don aba ka tlangwal te an lo ladam ve lau thei kan se tran kha kan ol samna ani mai pasal tha dang liana po aron kual kher karing lo an tlang mai karinga keipo ni ila katlang ngal thawang ati pa chuan ka vapuar kher ve ti pa chuan a tho traya tlang awaw nu reilowa chuan tlangwal ho chu an ral thuam fam kim nen lalmola chuan an tlim mur mai le pasal tha ji ka churon ding chuakin anin ko khom chante a soi zunga chuta kan vai chuan kan kal thei lovanga zona hoin khuain lo vengang chakpoi kan nora kabula ding le zaliana bula ding zong kha kan kalanga abak zong in valu pa hoin khua lo veng se poi ho po lo thok le thu thei an ni na lai a om ve nia a han ti chara a kaltur kha faisa zan li tla kengin ko chua kan nga khom don nia ati nu chuan an trin dar sanga zona chuan zi ka hne na chuan han phim khur hle ro khing ho khi an thinan or na kania chu lo renga ral nor hi an thiam na kania kapa pona soi ka refo mai alo ti ve chara zi ka chuan lo in an kol thate I hliam dam fel ma aral pui kan nor ngai ta khan thilati sukuk zawani hi eng poni se dam takin kan lo kir leang dar pui po kan loi ve tong chu ti pa chuan zaliana ang maya mol pho man hlau wanga ti rumero ngai velo sela
ahan tile zet zong an nui kar mai ko chua thleng chuan lalpa le upa te zona te valu pa te chuan an ron thla luang deuin le ti in an liam ta dia thuipon kalma chuan valu pa dar bilaten an khokong trum an ron po na chu an mu mai renga ta chuan an peng nga la a chan po an nu ron zui an omem ti an hriat du wanga chuile tan ni an boina mun chu pasal tha dang liana chuan apan ding na lang ti po an ring boka nu chuan chui tangat ngat mai an ron man mo hle ti po a hriat hle mai an tha thalom boka an duk pur mai pasal tha dang liana te a in an khan zo hian an kalna tur an hai zo hrim chu wanga valu pa te po khan an kholam ron pan kha an ni renga chutia an kalzel lai chuan an chak dewa chuan mihring thom ni ngei tur thom an hreta an han ngai thlawang wanga valu pa chuan kan chak lok hi ani to reng mai ka ti tu te bernge om a hriat si lo ifim khur deu te angu ti pa chuan ma chu a hruai zom nga la zaliana hoin an marlam hreta tanga hual turin an peng koi ve ngal boka valu pa le zi ka chuan thom nei mi alo chuan ma hruain an tol chho hret zela chuta tong thom chuan hre thei ta an lo let ngam to lowang a thu rima kan kap hliam ve a an tluk hlum ka ring thowa chu wanga po ngai lo ka ngai ania tilang chuan hre thei ta an hnai zela an bullok thang buk phen vela chuan in sem darin an bi chiang ta tlangwal te chu an lo ladam nual mai pali lai chu chauti hriat takin buk bana chuan an lo phuara adang chu an dam nge an thi a hriat lo buka chuan an let phung te ero a hriata zika chuan tlangwal ho chu lo veng tura zai zirin valu panen chuan an chuak don ani chuta o thian kharin nim zinga tang chuan an chuak pheita sukte ho chuan an lo murang kher mai an pasal tha in zika an muzet zong ama anun zuwa to tu ani ti ria in ameng phok na sahle mai chuta ati rasilai ron met puak tu khan valu pa alo mu chuan asazak mai khapa nen khan min ron tlon le don ti na em ne alo ti langa athu soi chu hreom po lang lo chuan aral thol chula in anaute an lo phur khom lam chu apan nga la chuta ama alo tong bok khan silai ko morin atin rengche penson to su suktelal ro puiber keisa ta fapa tlang changtur lian threwa thu nial poizia hretu ini kha alo ti vele khau mai dar bila chuan ania nu isilai khadala chemsen nen zok le alo ti ve khau mai le Marcelian threwa chuan asilai chu da atum lo na samai chuta tunruma chun tlan cheturin om hau lowang naute u kapro le ati rual chuan silai le kanga pieng an thalngal top zel mai si ama chantur bera angai an pasal thala kuang ko in ading ko la mai boxi kapro ati le tur chu apoita ariam chu tumzong chu an thal phok mai chuti rualin asilaya chuan valu pa chuan manin alama ahan phi ngek maya aron petek phei chu abeka achem fongin alo chulir hlol mai le alet lol mai renga chuta pasal tha dang lian alo chuakin sukte pasal tha chu en chung hian nangini mo sawi kan tan to emokatia engtia kan naute huble mai nge moi ni le ati changfak mai le zalian le akoi te chuan tlangwal liam tur te chu hlo boi pui ngal zungin valu pale zi ka chuan ron puin an han en fel chuan tlangwal pali chuan an nukan lo chel to lo hi alo ni abak te ro en kol vatan ngai ti ria in lang turan sar ngal zunga suktelal faparon zitral chu zi ka chuan a chip sama tha min aron tung lopa chuta an pasal tha chuan kan lal fapa ni engkim ka hil fia vek nuwa kadoi wanga min pu saka ka riam engma ka le khau lo alo ti fia faka valu pa chuan asoi dike alo ti ve ba uboka lal fapa chuan kapa bulkan thlen huna ilu kalang aron titan tan mai pasal tha chuan ipa bulkan thlen zo doni ni ringu te monile alo ti ve khau mai
chuta lal fapa chu thin rim eng phiarin aron ting chuaka tu te nge moi ni le ala ron ti le a pasal tha dang lian a chuan pasal tha dang lian a apoi khoi her se zol kho tuitlan kani e tin hei ka thian te hi pasal tha ji ka le pasal tha zaliana ral dan khuan ni e tuna hian ilu kalak lo na tur chan enge soituri nei ati changkhal mai le ilu kha hian in kho hal turin kan kal dona ipa ne na thu cha du nei chuan i soi thayang i nei lem lo ani chuan ilu ka khai chan hi chu kalo hril fia mayang alo ti fia thak maya ama por em lal fapa chu angui lap mai le ama ding te chu an min chu a chiangang mai ama chu ka ta na adu lo ber tur a chau chu meu mai si adu a in alo trong nem deu chu a poi hle mai siam that theila ani to si lo angoi ngal mai atlang wal te la an tlu zo tre pani mai si ruang zon ho tur po an in dai khereng mo ti tur ani to boxi han trong chuangai na po a hreme ulo chuani pasal tha dang lian a chuan han chok ngal mok chu a chak hle mai ma se laute sawi tan haron bo che tu ni ma se lal thi sen kai ani na chu za sakin tlangwal ho hne na chuan nung khirula midang zong po an riam zong lak sak vek ro hlang tur han sat ula an nilam hi chu sa ke pan ngai lovang ati zom ngal zata ji ka chuan udang lian liam tur te hi kan khuwa nai zo ka kan tlangwal ten vatlen tamai se ruangero i tlangwal ten in kholam pan pui se abak zong chuan keisa ta kan va bia ka ngai ani hi an tlangwal te ruang hi chu bu ka khan seng felila an du le vala ve to mai ro se atiram mak mai le pasal tha dang lian a chuan nia a tha berang azon turba ka tlangwal pathum ve in zui se pakhat ve chu mani kholama zual ko in tlang wang ta ula kan tlangwal te an ha don lutuka chu wang chuan lo va chok ve ro se kal ngal ro ule ti in zual ko tur te chu akal tir ngala chuta tlangwal ruang le liam zon tur te chu enge mo pala ti in tlangwal pani ve azui tira an ni ero keisa ta chu an valu chu donani engwanga in rem na sawitan ron bo chia kan naute pial ral ron kai tir ngot nge ani ka hria tangai atiram mak mai le tlangwal te an in pein hu chuan mual rem vekania in tok tura ka ngaye a han ti le a tlangwal ho chuan tok te renge mua po kan ngai lowang an lo ti sapa dang lian ale ji ka chuan an naute ve chu an kaliam thleng chuan an en wanga ji ka chuan nui suk pa hian kho thleng po an zo don khop khamo ama hriat tok lekati pa chuan a in her vuta an mi man telama chuan a pheya an lal fapa chu chapo ati deuh ni turani in khuai lu kalang chapo takai le na wang khuwa nge ya a han ti le zet zong a chapo na ten mualan liam zo san ni mai tura moi hian ui vuak thel ang mai amit meng reng chu atlan chedai mai pasal tha dang lian a chuan ole kalang u miang in thian te ruang lak vat in du chuan khuwa thlen vata ala tur tirani mai sa ten an lo khoi hlawange man mo nga yania ati fia fak mai le chutia an kho chu nge ya lal fapa le an pasal tha dai ngul te le tlangwal te nung khir chungalu sei pasal tha ten an ron chom lu chu wang tlang mi pui te lai chu atina hle mai le sawi kan tan to khani si ti in rala lo mutu tam tak chuan an lal le pasal tha te an lo han thil ngal wang mai renga kho chunga chuan ngoi rengin an ron in chom lu tu zela alo muwa piang in an hriam nei ang nen an ron zui ve zela chutia an kal lai chuan pasal tha ti hriat takhi kong lai a tak chuan loading in engtia kan lal fapa me ron sal kai mai nge moi ni le kan lal mual thleng tur chuan min paltlang photanga yang alo ti chang ve khol mai le zaliana chuan pasal tha a hun ngak te khai lal nen em po kan la thleng hle nem mo tu ini kan thelo tu kan ni hre hek lo engwanga hetianga khuwa lo kai mai nge kan ni hre hek lo kal kiang la lal thu ngai chang photang miang he kho chunga ro rel tu chu in lal keisa ta ani in kan lo hria nang chu pasal tha ini mail boxi
hiang te raldan pasal thakong idale buena lian jok I chawani poin kan tlanti na ero ani hau lawania aron ti changkhal mai le an ma pasal tha chuan chutia thamlo lutuka an han chang chu asaphat maya ma se a ai na pha pui an hnung khir mek tong thailo tura aka ram hrui lian tak an se be tir tlat chuan alu alo thing ma ta mu chuan a han ding te ta a thian pa chu han en non le a ani chuan luthing in lalmual lampan tur chuan alo mit meya tlom ngai taka phun nia chung chuan lalmual lampan chuan a pen chho sok mai lal le au pa te chuan luka atanga lo thlirin lal nu te an lo chu vele ta ka chuan leika chuan ronding chuak thapin lal nu phei chu alo in suit lopa ji ka chuan pasal tha dang lian chu hanmel zavin mualaya chuan anding ta a pasal tha dang lian chuan haring leng long hian thil kal dan chu a han soi zara chuta remna sawi kan tana muang lein kan thua bo chema satu in nia in ngam kan ngama in thlenchin kan thleng ngamania a han ti zet chuan an re thup mai le an lal fa pachunga chuan an mita fu thup mai chuta pasal tha dang lian a bok chuan lal fa pa le an pasal tha kha han phel ro le an riam kha pe bokula in ring ve in le raldan tlangwal le her se zol tlangwal te kan zam ngai lo ve kan tol ngai bok heklo ti tong kam chuak an han thele zat mai zong raldan le an khoper pani ten poi khonga tang rual an chimi dan an lo hreve vek bok mai si an ni poi kho khat po ti lo chu karlova an chimi thei don ti an thereng mai si lalfa pa chu an han phela a chem hum chuan zaliana ama ai po thlasik la mang tlem ti riat zet chu a en ran mai le an pasal tha chuan a chem the thla in kut kuang koin lalfa pa ne na chuan atira tangin ka hril vek chekha ingama bulitana nangman zo ro le khua kan thlena ilu kalang iti kha idu le chu po itum thayang iro re la tun hi thleng kan ni e alo ti fia vele fak mai si atira pasal tha an kong dala loading khan a thian pa le an lal fa pa chu a han en ton zak thina a thian pa chuan thudi ka soyani ti a hre thei ngal mai a zak le mai le an lal soi mai tur por hello angoi reng chu oron khu kharin ole her se zol le raldan teu in poina satakin kan khoyani e khoin nai le ramri in nereng kan ni a in ngai taka oma phokhat in trom tur kan ni veinen fapa kalo nei chapo hle mai ke chau ni lovin ka khua hi kan zak ngoi ani min ngai dam ula a thleng non le to lowang lusun te chu thi le dar senu fa zelin kalora lange hoi ngai na po kan thedon hlein emmo ti pa chuan afa pa ma ading pasal thatui tir ti riat zet chu enin pasal tha zaliana iniang mo ati chuan zaliana chu lo bu zavin kanu pui hian angai sang chein I chanchin soi hinu amati theite asin ati zom ngal zata chuta pasal tha dang lian lam churon hoin in ngai dam na thu emo in thutlung na chu eng po ni se kan nga ke ti pa chuan akong dom chuan thu nei mel zet hian ading vu mai pasal tha pathum chu han ding khom lekin thu eng emo chu khun khan zetin an soyani ti riat zet hian an muk le mai muam dom vela chuan ron hoi chuakin pasal tha dang lian chuan ole kan pasal tha te chuan ingai dam dil na chu an pome zanri ero kan ngai dona khual tha anga min mi khual ero kan phu tang ain ebzonga om du anom chuan kha chu kan local chanani e aron ti fi afak mai lalpa chu thohuwa in ole upa te khan thlenin tur han ruat saksela walu pa te khan ruang la tur tlangwal te kha han ruat ngal sela ka pasal tha te le khual pasal tha te khan kalal in ron moi te se ati rual chuan ain her vuta in chunga chuan alut ngala lalnu chuan afa pa chu pan thuain taite ngatinge hetiang em alian poi I khoi mai ni le ati chuan lal fa pa chu hoi po hoi chu ngam lo hian kati sual ni e min ngai dam ro kanu alo ti supa lalnu chuan ina khian han lut la ipa te thut khom lai khian an bula han kalla ngai dam han dil ro ati chuan hre te ma se kongdang om si heklo le
lalfa pa chungoi renga lo lutin an lo en thap lai chuan an bula ron dingin thupa choin ngai damte aron dil nga la chunjom le tur